Ama sa in pathian thu han ngai thale photila jako pabungli chang som pathum atanga som panga a voina emo naktu ka emo chumi khopuya chuan kan kalanga chuta chuan kum khat kan va thanganga kan sum donga lona kan mu ang ti tu te u naktu ka chuan enge lo om don interest si lo innun na chu enge ni chun rei lo te lo langa ral le ta mai thin ang hi in sia chuti chuan lalpan remati chuan kan tamanga chumi khami chu kan ti ang in ti jok turani episode nung prakan huang khan yana chuan a master Yao Lao tan taksa thar a refine sak mek ani kha ma se Ghost Mountain Range a Hall of Souls branch ti chet ani nuwa Hall of Souls chuan phubalak an tuma Falling Star Pavilion chu baya ti chet an tumani chu khover shiata Hall of Souls be ngam tu telaka enge thleng thin ti tir an du ani Falling Star Pavilion a chuan disciples songjong chu engdin huna po Falling Star Pavilion hum him turin in ring rangin an oma chuti la chuan Falling Stone Tower chunga chuan Master Yao Lao chuan Final Fusion chu a boy pi meka ataksa thar tu le asol chu an in dona sakle Yao Lao chuan atop ala thleng thei mei big lo Xiao Yan chu a master hum him turin abula a om renga se Yao Lao chu a pui theilawa a in rol theilo a master chuan a chakna hmangin thununa a hne anga yani tawar pon lama chuan Master Feng chu Kinglin Poison Gale Tian Huatinin an lo in bia Kinglin chuan Falling Star Pavilion pon lama thil danglam engma thling a om lo thu le boina om lo ti thu a lo sei meka pon lam chu an ven renga wangin Yao Lao emo Xiao Yan emodin hun chu engma an shelawa an hlotling theng ematia Tian Hua chuan Xiao Yan hian in ring tok takin thil ati thina tuna hian Yao Lao taksa thar tu refine atumani chuan a hlotling le thei nge yanga tia Poison Gal po chuan Kinglin chu Xiao Yan chungchang ngai to lutuk lo turin a sila chuti lai tak chuan mu Kingluan chu an bula man hmo setin alo kala pon lama an disciples te chuan thucha man hmo thak tak an report ti asoya Hall of Souls member chak tak tak te chu an in hu khoma Falling Star Pavilion lampan an lo kal me kan ya tia an thudon danin nithum chungin an lo thlenge yang an ti chu thuan hriat chuan an rilru a boy ta hlom hle a Hall of Souls thilti tumawang chuan Master Feng chu a thin rim na samaya he indona hi apum bel thei to lo ti asai Falling Star Pavilion a zirlai zongjong te chu in ring rang turin thu a pebok thu pe ka chuan nu chuan mi zongjong chu indo tura in bot sain an omna hun tu thawa an kalngal wata chuti la chuan Falling Stone Tower chunga chuan Xiao Yan chuan fight seng ru lo om te chu energy liquid pila asiam chuak le a chung liquid chu ein a iso chuan ataksa energy chak taka dara golden aura achua chu van lama a in kap chuaka Xiao Yan chuan True Star Fighting Venerate True Star 1000 level a thlengta ani a chevel mel tam tak chunga chuan mu thei energy chak tak a chua tira tawar pan mek Master Feng chuan chu aura chak tak chu a hre chiang hle Xiao Yan chuan fight sen ru chi sang sang te magical effect chu mak ati hle a blood essence claim te point True Star 1000 level ani theinan a puyani tuna chuan a hma ai fe chak zokin a in hria chumi hnuah Master Feng chu Yao Lao din hun en fia turin Stone Tower chunga aluta Xiao Yan chuan za takin chi bai lo buka Master Feng chu Yao Lao hian movement alalan tir lo tia hua chu wang chuan Xiao Yan hne na chu anin zomna chu zo ani theinan engchen nge nga langai don ti a zota Xiao Yan chuan he ruang tak sak refine hi a chak hlea ma se Master Yao Lao hi master ro pui tak ni ma se he taksa hi atan thunun a ol sam lawani atia Master Feng chuan tunatangani thum hnuwa Hall of Souls atangin sipai chak tak tak an lo thleng dona Falling Star Pavilion be turin an rong kal me kani ti a hrila chu hriat chun Xiao Yan chu a thin rim hle meya Hall of Souls chuan a master chu man an tum le don ani a ring Master Feng chuan a sei chun zoma Yao Lao chu din hun kirta ka ading meka eng din huna po ti buai thei ani lo I master chu I hum him turani he tawara hian tuma an lu lo na I film khur hle turani atia Xiao Yan chu na hrethiama he tawar hi tumain an hnai theilo nan error sak tak ka siam anga tia yana chuan master lungai su emerging process hi tumain an ti top lawanga tia ni thum hnuwa chuan Falling Star Pavilion a disciples le elder zongjong chu an omna tur hmuna an om vek to a Kingluan chuan Master Feng hne na
anom na tur thewa anom fel vek to ti a reporta pon lama disciples zong chu anlo ki le vek to a pavilion lu na le chhuana kong khar te po khar ani to bo kan protective array kan invena silpo athok tha hle bokatia master feng chuan nu oi mel je thian alua bunghata ma se chuti lai chuan khlipuina tak aron khle tlana la oma hnai ti chin chiana ani all of sorts chu andron hnai ta hle mai chumi nuwa asin chu falling star pavilion thupna mun ram nga zau taka ain thlaka all go zai chu ta chuan alo thleng to a tianjun pani black tianjun le hoi tianjun te ba ka elder te anom bok ma se 9 tianjun chu anbula alom velawa all go zai chuan 9 tianjun puina tel lowin falling star pavilion chu anti chet the aring tata achakna ringin be atumani zai chuan tianjun pani te hna falling star pavilion te protective array ti top tu chuan bloody method kan man angai dona kan lu silvele hall of sorts mel ma asiam ngam tu te chunga til thleng tur chu kan entirang voina tang chuan pol te naw tu men min ti thin pu le ngam to lawanga tia black le hoi tianjun te pani chuan athu sei chu an thlop khop mai hoi tianjun chuan a bloody method chak tak chu aron pho langa black tianjun po chuan alo pui ve ngal bok an pani chuan falling star pavilion thu bo tu star array chu na satakin an beita ani chu fortune barrier a chuan crack lian taka siama falling star pavilion chung ngam tang chuan chu sok wave chu alang chiang khop mai master feng chuan hall of sorts member ten tak tak te chu atopa an lo thling ta ti hrenga la falling star pavilion na disciples zong te chu an hlau thong hle protective shield chu akhizau tuala mi zong thinung chu hlo nei na khatana protective shield chu achim thoi don ti achiang hle master feng chu poison ka kinglin tian hua le azir tirmu khingluan te nen chuan pona an ram suaka an throi tu te lo thling an hmu chuan zirtir te chuan hoi sen na an nei thar le ta master feng chuan an hne na chuan engwang nge in hlo in om na hmun tur thawa om vek rawa tia athu sei chuan an thinlunga be se na asiam thar le a rang takin an om na tur mun thawa an kir le ta a spiritual power mangin tian hua chuan old go zai chu black le hoi tianjun pani te nen an lo thling ti a hreta a chu mi te pani chu a ma Yao Lao chan chuam na an tholaya lo thleng mi chak em te kha an ni ti a hria tianjun pani chuan an pani chakna zong mangin star array crack chu an ti zau zela master feng chuan tianjun chak tak te chu kan pavilion chunga hian lu an ron tuma hall of station kan falling star pavilion hi an ngai poimo tak zetani ti bo vek an du an ya tia chu ti lai tak chuan hoi le black tianjun atekna tanga puak na tak chuan barrier chunga ko zau tak siamin star protection array chu a chhia olgo zaijing chu long emo za nen an ron lut ta zaijing chuan anui sat hlom hle egleni ta venerate feng itlawem ni van hian hall of sorts te hian i falling star pavilion hi kan ti chhevek don ani atia ma se master feng chu mong chang in anuya lo na min siam thei ring em ni kami te hi zot ro ilaka hlaw melan pu ematia pavilion elder te chuan chuang takin falling star pavilion hi kan chen na ani kan thorim na mangin kan sa kan share reng na nei zong hi heta hian a om vek ani ti chet tu ma piang thi thlengin kan dawang an ti rual thup maya veng tu le disciples dang te po in an ron zom ve a ring takin thi thlengin kan bayang an ti rual dul mai al ko zai jing le tianjun pani te chu an thin rim zual hle maya master feng chuan poison ka le mi dang te lam chuan hoya black le hoi tianjun hi kein kalau bayanga abak zongin old go zai hi in ma chon tur ani atia kinglin chun pavilion master engting ne voi khata tianjun pani i be theyanga tia mu kinglon le tian hua te po chu an lo lungai hle tian hua chuan an pani hian nangma chawin i ma chon theilawang ma se Yao Lao te hi kan ti boi tir tur ani kanun na chan ngai po ni se heng miten om ho hian Yao Lao om na an thleng tur ani lawatia tiamang angru taka an om lai chuan Xiao Yan chu aron langa old go zai chu ka kuta darau aron ti an master Yao Lao zirtir Xiao Yan chu hlau taka an ma ading an hmu chuan falling star pavilion mi te chu beisin thar nen an out throka telepathy mangin Xiao Yan chuan master feng hena master Yao Lao ti boy ani lo nan tianjun te chu ta chun an dan be tlat angai ti asoya master feng chun asoi chu a thiama old go zai chuan nui chungin Xiao Yan kan in mule don ti ka hril to che kha tun tuma chuan tu main an chan chuak the don lo che atilea kinglin chuan Xiao Yan hena black tianjun chu ma chon adu thu asoya
Xiao Yan chun revak lawa ngai tu a Kinglin hi 1 star dozun chok ni ma se triple Z green snake flower pupils le 9 head ancient sky serpent soul body anaya chu wangin black tianjun hi ama chon thei nge ring black tianjun bei chu arem tia ma se film khur hle turin tia tianjun pathum da chu annuya zai jing chuan in thi dan turin se ho zo ni chuan local ro in beyang u atia old go zai jing chuan signal apea falling star pavilion hi disefek ro ti in chuta elder le soul and voice jong chuan falling star pavilion mi te dam chu panin sawin le athin te po chung mi te be tur chun malwan pana falling star pavilion kiltina in don na satak achuak ran ta margin process ti mek Yao Lao chuan athil ti lai chu na ati hle a pona chuan enge thling ti chu an thom rang chuan a hre thei falling star pavilion disciples zong te chuan huai sen takin hall of souls mi ran be tu te chu an do le ta Kinglin chuan black tianjun ngai tu na chu alam hoin a hruaya black tianjun chuan aron zuya move chak tak activating black tianjun chuan a soul chain mangina beya ma se Kinglin chuan a triple Z green snake flower pupils chu activate ta soul chain te chu alo danga chu technique chu black tianjun chuan a hre chiang hle he triple Z green snake pupils technique animo he khovela hian he magical ability danglam takim mu ka bei sei lawatia Kinglin ne na ma se van doi thak takin ila chak lo lutuk ka kota hian hi don ani atia Kinglin chuan 1 star dozun chok kani awang mai hian nang ain ka chak lo jok ang ti hearing su ti in a chang le ta chumi nuwa a triple Z green snake flower pupils sil chu activate ta black tianjun chu tol le dor mai Kinglin chuan anan ne dark sky serpent tuna athunun na hnoya om to chu a chhuat tira black tianjun lampan chuan a chhuat ta an pani inkara chuan in beina na sat tak chu ain tran ta heti lai hian sawen art puppet chuan white tianjun chu alo be ve mek boka puppet hi a chak to hle a white tianjun chu du oin as a theibi katlo puppet chuan na takin white tianjun chu a nek fuwa tlanga ata khurum rum mai thinrem zathian white tianjun chuan engtin nge kema ang 4 star dozun expert hi puppet hian min ne thiang ti in chumi a chakna zong nen aron be le ta white tianjun le black tianjun thi ama khan an level a hria chin lawa ka soi diklo ni in ka hria tuna hian dozun 4 star ve an ni meka he episode a hian an level a chiang ta ani chuti rol chuan tian ho chuan hall of souls elder pakhat chu a beya awen chuan in le te a frame chu phu chuakin chu elder chu a kang na sa hleya ti lai hian poison guard point hall of souls mit chu alo be ve mek bok a poison chu a the dara soul and void tam tak chu chuan ati hluma heti lai ve khian sawen chu all god rising nen alo be ve mek boka sawen chuan a skyfire 3 mysterious sensu activate ta a chang chun sa takina tipung le a he technique mang hian all sam takin all god rising chu a ma chon theya yana angai angmota min nep ani do ti hria in all god rising chu aril ru a boy tran ta hle meya he tangwali kum kha chung lekin he tiang khopa thil ti thei hi ani theyamo game ang 5 star dozun be thei khopa chak atia a chakna pung chak lutuk chu mak ati hle thinrim takin rising chuan sawian chu fireball tam tak main ai tek zui le a ma se sawian chu heavy roller swing chak tak main alo be le ta fireball zong chu all sam takin ati chheveka chumi nuwa rising chuan soul chain engemaw zat chu yana lam hoin a chhuwa le a sawian chuan rang takin alo bum le ma se rising chuan yana bulvel chu mei khu ang tak mang chuan a khu veka sawin chuan soul chain vel chu a mutha thei talo chu mang tang kain rising chuan sawin heavy roller chu a chain mangin amana soul chain mangin chak takin a bei zui le ma se sawin chuan a 3000 lotus heart frame chu activating chain te chu ati chesom veka he frame hi a heavenly frame pathum zom khomania a chak le chumi no old ghost chuan a chain mangin aron bei zom le a ma se sawin chuan a 3000 lightning movement le a heavy roller strike na tak mangin chain te bum pa chuan a attack let ve le a chu attack na chuan pok na sa tak siamin rising chuan hliam na taka tuara ma se hliam tur chung point rising chu anui suka tangwa tuna chuan 5 star dozun chakna dik tak kan anti rang cheti in void crack siamin akuta phara aral thom chak ber space ngei poti se thei mun na chu ala chuaka ultimate technique chu activate ta a join void reef a siama chu a attack chak ber ani chumi nuwa ultimate move
star settings la su ati chuaka chu special power manga charge attack lom me ni chu mu chun Xiao Yan chun muang chang in a heavy roller chu a space ring a da luta Great Haven Crescent Pang Fighting Saint Haven level combat skill chu mana tum ta pam lian tak lo lang tanin a che vela chon crack alo lang na sa hle a zajing star settings la su Xiao Yan a Great Haven Crescent Pang nen ain ma chon ta ti chun Xiao Yan chun a devouring power chu activate le a pam chu vacuum a chan tira a che ve zong thil tam tak chu a hip ta a Hall of Souls Soy Envoy te chu pam chun a hip lu ta a ti lum ngal veka star settings la sak tak po chu a hip lu veka chu thil mu chun zajing chu a lau thong ta kher mai hei heavenly rank combat skill ani ti ran thiam ngal chu fight sen ta kha ani engtin nge he tlangwal hian he tiang technique chaklu tu hi anei thei tia kha fight sen ruang atang khan ala ani nge yang ati thin rim se thian Xiao Yan vain hin i thingei tu ran ni ti in be atum le ma se Xiao Yan chun Haven Crescent Palm pressure chu ati chak zola zajing chu alam pan chun a hroi ta a zajing chu pressure la ka tang chuan tal chu atuma a be na sa le ma se chu chun omzi anei lo lau thong takin 19 jun min puiro ti na awa 19 jun lo thlen ma chun zajing chu apil bo ta a Xiao Yan chun a devouring black hole space chunga a hroi lu ta a chunga chun kut phal lian tak pahni ti chuakin a chunga thil om zong chu atike som ta vekani chu chun all ghost zajing chu Great Haven Crescent Pang thil ti thena na sat tak chuan ati lum ta ani chumi nuwa puak chu ana sa hle a chu thil puak na tak chuan chulaya Hall of Souls te indo long pasari om te po chu ati chheveka Soul Envoy te ruang chu hmun tina adhar na sa hle ma se Heavenly skill la hmana wang chuan Xiao Yan chu a chau pha hle a Skyfire Three Mysterious Sense po alo bo to ani chuti lai tak chuan van bo ro ka tang chuan o ngai no be lo zet thi alo ri chuaka chu 19 jun moyu ti ya hriat bok chu ani hi mei chi ani a star do jun ani chuan zajing ka chan chhuat che iring em ni 5 star do jun ni a junior jok la ka ichak lawa Tianjun in ti ve box si ma se ke ya tan chun Tianjun lem mei ni i thi kha i phu hle ani atia Xiao Yan chuan chu o a hriat chuan a rilu a boy hle a abula chuan 19 jun chu aron langa nang hi Sao Familia mi pano pangkha ini atia zoi en lampan chuan akal zela heaven level combat technique thiam mak tak ineya Sao klang thla tan chuan ti thei om rengani kami du zong tak ini engtin nge hetiang kumno pang taka hian fight venerate level i thlen thei Sao klang god bloodline chu alo har thar le ta an theyang ematia bloodline ti thumal hriat chuan Xiao Yan chuan makat thlea 19 jun chuan a sei chun chom zela ka hmu dan chuan Xiao klang hun rei tak chung hil to god bloodline te chu an loading chuak le don an ni mel tin Xiao Zun ang mi chak dang chu ingklan atangin an lo piang chuak le ta mo nang hian fire la tas po inei ti a hria chu heavenly rank technique ne na te khin thiam na chung chuang takani ma se tun din huna chuan chu i technique te chu kalaka atok lawang a chan chu man na hun inei don lawatia mit khap ka lek chung chuan Xiao Yan ma aron ding ngala a speed chak zia chu i na chuan mak ati kher mai lau thong takin a 3000 landing movement mangin hlat taka atung tol ngala 19 jun chuan ni chung hian min be le tung boi lo la Hall of Souls a kabula lo kalro commission chun nang chunga Hall of Souls a hroi che hi ani ma se mi zui du lo ani chuan ka that nge yang che atia thindum se thin Xiao Yan chuan min tha i du ani chuan hantum chin la ti in a 3000 burning flame technique chu activate ta 3000 burning flame beast chu a chhuat tira beast chu na beita ma se 19 jun chu anui mai burning flame beast body in a sutrep ti chuan muang chang in a kuta phara ka hril to che kha i technique te hi ka laka chun engma ani lawatia avai kha che ta beast chu atike som veka chu thila mu chun Xiao Yan chu a hlau thong ta hle meya mit khap ka lek chungin ama 19 jun chu aron lang zui le aura pressure mang chuan iana chu anor beta iana chu ache theilo 19 jun hi 8 star do chun ania Xiao Yan level 9 star ruk zetin asang zokani chu pressure na satak chuan iana tan thok ati har sa hle a Skyfire Three Mysterious Sense po iana chuan activate thei to lo 19 jun chuan iana chu apang mangin attack atuma
chil takin katan thil har sa jok siam su ngo rengin Mizo ro atia Xiao Yan chuan apang atek mangin achang le ta chuti lai chuan Yao Lao bon ceiling fan chu an bula chuan lo langin voita chuan crack aron in siama energy chaktak chuan 19 Jun chu anung tol tir dora 19 Jun chuan tunge in yati Yao Lao chuan ataksa thar chu hlothling takin alo nei to ani Yao Lao mu chuan Xiao Yan chu alom hlea makti takin na enreng mundanga in be mek te po chuan anron en thapa Yao Lao chuan 19 Jun chu enin nuang changin ka zirtir Xiao Yan hi hroi bo turin itling tok lo atia Yao Lao chuan banseng level a thleng to ani moyu chuan Yao Lao chu mu chuan amang ang lea ma se half sen banseng level a thleng to ti a hrelo Yao Lao hi 9 star dozun level a thleng chau ni in angai Xiao Yan chuan Yao Lao mu chuan alom lea master feng po Yao Lao in taksa thar anei theita ti a mu chuan alom hle Yao Lao an mu chuan black Tiancan le midang te chu an hlau thong hlea tuna chuan Yao Lao hian taksa thar anei to awangin boina dian jok an tok don ti an tha chiang hle Falling Star Pavilion disciples te chuan atopa an Pavilion master aron langta chu an lom hlea tuna chuan kan him don ta an tia Yao Lao chuan ian hnena a thian te pui turin a hrila 19 Jun chu akuta da turin ati Xiao Yan chuan a master chu adam kimin a chak to hle ti a hria ama puinana apam strike kha a chak hle ti hria in thlamung takin nakal sana ma se ian hian a master hi engvela nge om ti ala shabik lo 19 Jun chuan thinrim se thian Yao Lao hnena Yao Lao taksa thar nei ma la asang bera chuan 9 star dozun level chau ila thlengang ka hall of sorts te hian nangma angmi hi olsam takin ada bo thei cheu theina inei chuan ka ultimate technique lak atang hian dam kho chu han tum te atia assault technique chu activate ta chu wave chak taka asiama Yao Lao hnena I theina zongjong I mananga yang chuti ani lo chuan I Falling Star Pavilion hi miten anu izat viawang atia ma se Yao Lao chu a boy mel lo hle Yao Lao hian domain creation technique aneya chung mang chuan dimension tang asiam theya Yao Lao chuan 19 Jun hnena I tong thei ro hle mai ti anu izatin I thi dona tiang thu hi sei chun zom theng ti in Yao Lao chuan olsam takin 19 Jun attack na chu a bloka ati chhne hle chu mu chu 19 Jun chu amang ang hlea makti takin engtin nge he hi ani thei engtin nge ka attack hi olsam taka a block thei tia Yao Lao chu anui suka voina hian hall of sorts atangin min ti chhe tumin in lo kala ma se ka Falling Star Pavilion hi in ti thei ngai lawang ka zirlai te chu in hliama chumi man chu in pek angai don ani ka Pavilion tangin tlan chhuwa po ngai to su atia Yao Lao chuan ian a thian te le Falling Star Pavilion member zongjong te chu soul and voice te nen anlein bereng ti a hmuwa an lam chu hoile tin a special power mangin soul and voice le elder zongjong chu ice mangin a freeze veka tuma an tlan chuak theilo Yao Lao chuan a kut pha chu huwin soul and voice le elder zongjong chu ati hlum veka an puak dar chiang hlom hle Xiao Yan le midang zongjong in chu chuan mu chuan Yao Lao thil ti theina lo san chak zia chu an tha chiang hle black Tiancan chuan portal hangin tlan bawa tuma ma se Yao Lao chuan crystal energy mangin a freeze sa ani po chu ati hlum zui mak tuna chuan hall of sorts elder le soul and voice zongjong chu an thi deuh vek to a Falling Star Pavilion member zongjong chu an lom hle yana chuan master sakni hin asang bera thlengta a chak tak zitani 19 Jun be na po sam taka hne the khopa chakani a chakni hin ancient red dragon tribe elder hei king 9 star dozun chakna po kha a pha nge yang ti in ngai tua tuna chuan 19 Jun moyu cho adam to a ani chuan Yao Lao I chakna hi I chuang hle ni in alang ma se tuna chuan I thil ti thine eng ang taka ro puinge ani tak tak ti le I chak zia hi ka hmudu ani ti in chumi hnuai 18 Jun ta jet chu atike somta abula chuan portal aro in honga chutatang chuan ora chak tak aran chuaka Falling Star Pavilion om zongjong chu lam hoi chu harsa an ti hle chu portal atang chuan 18 Jun chu aran chuak ta a chak me hle ora chuan mi zongjong chu ati khura a chan chu a thil ti thina chuan 9 star dozun level a thleng to ani tuna chuan Tiancan chak tak pahni Yao Lao chuan ama chhon ton ta master feng chu amang ang hlea tuna hian enge thleng don ti in ngoi rengina ena 18 Jun 19 Jun hnena space jet ka pek chekha engwanga hmange ini he Falling Star Pavilion hi hlawem ni atia moyu chuan thinrim takin ngoi hmakro so han ente kan hma ding so tunge ani imwe matia 18 Jun chu za takin anuya
ingvan nge no pang angmei ni khu tunge ni kan ma mi chu atia Yao Lao han en chuan a hmel chu adang lam hmal vek amang ang lia taksa thar inei to amo ati Yao Lao chuan chu ti ni chuan Tiancan nang po i local ve boka Tiancan thil ti thin rungot po atok lo ni in alang atia Tiancan chuan Tiancan hian a hnei lo che I chakna chu lo sang chho hle ni in alanga I chakna sang ber chu inei le ta ani mo atia Yao Lao hi 9 star dozun mia ani po hian angai ni Tiancan chuan Tiancan hne na I bei du nang chumi hnuah chuan Yao Lao hian engchin nge 9 star dozun por mangin chapo taka che thei ti kan enanga tia vana energy na sa taka chua lightning ron eng chuai lai hun chu chhum thim takin a hliat thim ta khup mai ru aron sura Tiancan chuan a technique chu activate a ru tui chu a stars vurzung hriam taka a chan tir vele moyu chuan a stars chu lakhomin join crystal ball a chan tira ala khom veka mi zong chu an hlau thong hle chu crystal ball chu alien him hle me falling star pavilion pungpui chu ati chevek thei nge Tiancan le 9 Tiancan pahnih thil ti thena in som khom hmanga siam ani awangin a hmong chu an a khopang Tiancan chuan Yao Lao he be na chak tak laka hian in chan him theng em ti kan enang I falling star pavilion hutaki I hung him thei do ne matia chuan nui chungin Tiancan pahnih chuan crystal ball yen tak chu falling star pavilion lampan chuan an pai thlata mi zong chuan crystal ball thil ti thena awang hian Yao Lao chok ni lovin falling star pavilion pumpui po a chevek don ni in an ngaya Jan crystal ball atanga pressure lo chuak chu an na hle me pavilion chu ngeya pokrek alo lang tran crystal ball yen tak chu Yao Lao lampan chuan akal zela Yao Lao chuan muang chain akut chu an han phara akut pakhat chaw mang chuan crystal ball yen mei chu ate ding mak mai chu chuan mu chuan lai huna om zong chuan mak an ti hlom kher mai 9 Tiancan chuan chu a thil mu chu oi theilo engtin het yang hi ti thei dozun 9 star pick in kan combine attack hi all sam takin adang thei tur ani lawatia an pani chuan mak an ti hle Yao Lao chuan muang chang in changa ka thil ti thena in shelawani tun thleng hian ka chakna zong hi kala hmuti lo cheu ma se nangni pani hian ngai tu na film lo taka in thil ti thena in man dan hi atok to viawani ti in a thil ti thena satak mangin Yao Lao chuan jan crystal ball in tak mai chu ti chet atum ta sui chun som pa zelin 9 star dozun vela ka omni in min ngai ani nge yang ma se chu adik lo ka level chu 而是半生。 Yao Lao in a level ban seng ani thu sei lai chuan yan ale master feng po chuan mak an ti hle a Yao Lao hian ban seng level a thlen an be se ngai lo 9 Tiancan le 8 Tiancan po chu an mang ang hle a Yao Lao thu nei na hnuya chuan jan crystal ball chu a cheveka a fragment them te chu hmun tina adal veka fragment them te chuan Tiancan pahnih te chu su in hlataka an leng dora tlanga an tlakhum rum mai mun ti thim vek tu chhum dum te chu an bo vek tok falling star pavilion tana hlo om chu atop to ti chin chiat na chiang takani falling star pavilion mi te chuan Yao Lao hming chu lom takin an aw chhuak puya mi zong chu an chaka wangin an lom hle an pavilion master point ban seng half sen level a thleng ta ani yana chuan master thil ti thene amak tak zetani tuna chun half cent anita falling star pavilion tan chun choi mona ro pui tak awani ematia chuti la chun 8 Tiancan chuan 9 Tiancan hena chuan Yao Lao thil ti thena chu nasatakin apunga half cent ani kan daulet heilo hemhuni kan chuat sanvat angai tia portal a honga an pahnih chuan tlan chu an tuma ma se Yao Lao chun chuti main in chuak lawang ol sam takin ka chuat ti lawang chewa tia portal chunga lut Tiancan pahnih chu a beizoya portal chunga tang chun tur out hom lo chuakin Yao Lao kan hall of solution phuba an ron range yang an tia portal chu a bauta atopa chun hena an changta ani Yao Lao hi half sen an to ti a chiangta he continent pumpuin half sen thil ti thena nei hi chu din hun sang taka an ding to a an ku zum tang pakhat lek mangin lele borok mun ni an thren theya an mani khovel domain than an siam theyani ban seng thlen hi thil ol samani lo ipa ngai an tur thei ngai lo shomna nasatak an paltlang angai ani Yao Lao tak sathar tur define ani lai khan shomna nasatak Yao Lao chu na tuara ma se tur chu awangin athil ti thena chuan half sen level a thleng ta ani fight sen do seng ni thena tur step khat chau a om to a ma se chu thil har salu tu kan ya an continent pumpuya po mitlem te chawin an thleng the ani ti chuan episode chu heta hian atop ta ani
voi ni leng ka buai pui chung point hei hi ka ti thei zong ani a min lo thlir sak awangin lom thu ka sei